entertainment thlir tu te chibele vekule tuna chuan Marvel Comics be chana siam short film munam takmai Werewolf by Night ti chukaron soidona ka soidik lo le soisuale mo ngai danin nei anga piang tekha in lo comment vedonia chuan subscriber zong ten zawai chunga kan loma in tan videos munam tak pathin remati chuan karon lada zel donania man lai tang to drum sakol bainan le thunun nana tangkai mai lunghlusen bloodstone an ti mai chu Ulysses anokola ma se tuna kol tu ber Ulysses aborol ta ka wangin sakol pel tu pasal thatam takte zinga alunghlusen bloodstone kol theitu turan zon mai ngai ta Ulysses a William na hun zanan manna drum sakol pel thin zong te chu kau khom nin an zinga mi pakhat chi than chua turania chuta chuan Ulysses anupui Verusain Jack Russell po kautel vein Ulysses fanu elsai po Jack aron thlen nu rei vaklo aron thleng vea Jack an lunglusen bloodstone chu khoi china tumlai takin sakol pel vetrin pasal tha javanan lo beboin a sakol tha to za te shilpa chuan bangan sakol lu tar te zinga a tha pakhat tala tele te lo zot ngal Jack an pakhat ma te lo thu shil rual chuan voi tam taka betrin sakol chu a ko hmua alanda chuan Ulysses fanu elsai chu Verusai na lo lom lo hle ne ma se elsai chuan adu ber lunglusen apa bloodstone chu nei atumru em ti chiang mai sakol pel thin telal Ulysses ateina an so maten ron kimta ka chuan anupui Verusain sapel thin te sakol tha za tar soi sakden dena an zinga thattam ber sakol zachuang zet thattu chu Jack Russell alo ne reng mai le how to pa Ulysses a thana hun ron man pui thei wangin Verusai chuan lom thu soi ngala chumi nu chuan a ruang da na kuang chu hontirin thu chat le ma soi angin alan tira tuna tang hun rei lo te a ram sakol lian takan man chu pasal tha sakol pel tu te hian an be ngai don ani chu sakol laom tak that tu ne na lunglusen bloodstone hlan ani tur thu le how to lu berani tur thu soi nu chuan kuang an khara dan dik tak chuan lunglusen hi afanu elsai chan tura ruat ni ma se kumsam ni lai me bo sana wangin apa Ulysses chuan a en sana chuwang chuan heng sapel thin terwala aswal chua ve kher ngai ta ne lunglusen bloodstone he pakhat chia oma sakol zong ti chaklo thei rualin ati thin rim thina ti chuan an sakol man tri bai om tak mai taksa dain an zon hmua an tha ngai don tin ane how to chan chang tur le lunglusen bloodstone kol tur chuan in thapo ngai se an in tha mai ngai dona ti chuan Ulysses fanu elsai po dimna tel hau lawa chu pui turin Verusai chuan a hril hlom bok ane dam kho chuak zo lo te po an phu tok choi mo na hlan an ni don thawa ti chuan a lut ma saber tur thlangin Jack Russell chu awan nei big tlat mai alu nu rei vak lawa nung an ron zui dona pon lama ram sakol shamri le veng tu te out thoman thrian rual chuan lunglusen chu ataksa an da to ti chiangin Jack chu kalma saber ta chuti lai chuan sapel tu ten thun lo cham mal mala ram sakol lian an beitur chu bawol samna tur kong in kalthel nu ka hian an da lo ne anu re vaklo sapel tu dang te po chu an ron lut ve ngala la hlui takan lo zai tirna elsai na ti top nuwa je kan en in tong lo mai in kalpel liam mai je ka chuan thati ma se an nung lama jawana na ron beithuta elsai nen chuan an in sualta jawana shaipui chu lak sakina tlan bo pui ngal deya jekan sakola lo la zon ngat lai chuan elsain Simon ban thalwona chu lo tan sakin anin beitangat ngat mai Simonan jawana shaipui lak nu po chuan elsai chu hliam ve ma se ane thei chuang me olawa anu elsain Simon ban bunga tang chuan thalmu kap chuakin jawana ron lang ve le ta Simon nar le ka elsai chuan hup sakin abiru wata jawana na shaipui lak le nuwa Simon chu alo thi man ta der mai chuti lai chuan nim bukara tang je ka chu sakolina ron man thuta ma se hlim lutuk zok tlat achan chu je ka le sakol hi thian tha takan lo ni reng wanga ne a thian sakol chan chuak tura lo kala ni ti na ni chu tlan chu pui dan kong arwa man na ter hril lai chuan sapel tu dang lindain aron ve den mai thoma shet vele je ka chu lindai la ka tang atlan chenga la thlanin chunga lutin kongka ma in kal thei chu elsai lo hril mai na khar man tlat mai an pani chuan thlanin chunga chuan an tang ta
anin kom nu rei bak lawa elsai chu a hliam na ve deu ni ti je kan hmu thiamin angong ora phela atuam sak ngal in suala du lo wangin sakol za chuang la tha to thu verusai soirin lo zia elsai chuan soi chuakin lunglusen bloodstone nei du chan je ka chu zota zepsi se loin je ka chuan thu dika hril ngal mai bloodstone du ve lo zia le a thian sakol chan chua konga tranpuina ma mo zia elsai chu hrila ma se thani na tanga an chua ma sak photangai tlat elsai na nu te francis chanchin atet laya apana hril kha hre chuakin akwang atang man ro le thanin chabi la chuak nga la ti chuan an chuak theita bloodstone lak nuan kalsan tur thu elsai na hril nu chuan je kan na thian sakol atlan chopui theina tur bang omna lam elsai chuan a ko hmuwa je kan elsai ne na ram sakol chu thian anga en ngal tur le nel nga la aming ta tatia ko ngal me fin thlak zia hril pa chuan bomti nun da na zota a khoi sual nal ma nu ngal tatlat mai apua ma elsai bang ko na lama thlen ngai ta man mo takan tlan tran lai chuan jawanan ram sakola lo ve din de na amma chan ma chi chuan elsai ron thleng ve ngal ma seram sakolen jawana chu aron tham ut ngal vek mai elsai pon ti ngai na vak shelawin abana phara je ka hril danang chi apon ni lo bel hlekin te ta chu atlon char char ngal mai I thian pa je kan ngak che nia ti lai chuan je kapon an tlan chuan tur banga bom chu lo voma ma se banga chuan a bei thei ta reng reng lo sapel tu dang te pon ran tlan ngal chu ti lai chuan bang khikara dalin apuak dar ta huk mai je ka thian sakot lan chu ma hretin elsai chuan lunghlusen bloodstone chu anu te man ruwa chuan phi thlak saka je ka thian pa te tapo a har kok mai ram hnuai lampana tlan chiat nuwa je kan lunghlusen chu la ka elsai pe ka tuma ma se thlok son dorin anat pha ta jok tlat mai chu vele sapel tu dang veng tu tele pi ber verusai te chu ron thlengin je ka chu ram sakola lo ni ve reng tir thiam nga la an zinga sapel tu anga lo om to wang chau ne lo ram sakola ni wang shim shim le sakolan man sa po lo chua wang chuan tan inan khung nga la ti chuan elsai po bang bik chuang lo sakol tlan chuan konga sakola lo tan pui wang chuan je ka bulan khung tel ve ne elsain je ka chu lau ru deuh to viau ma se je kan thlabial zana che sakola ain ti chan thin dan le ain thunun dan vela hril ve ngal chu vela lunghluchen bloodstone in je ka chu thlabial zan kher ngai lo engtika po sakola chan tir thei dan elsai chuan lo hril ve ngalin je ka chu ain ngai to boi tran hle mai kongkaron in hon rual chuan je kan elsai rema hriat reng theina turin an hnim kual vel ngala pi verusai sapel tu pasal thale veng tu te chu ron kal nain je ka chu lunghlusen mangin sakol chingnemi werewolf an tia chuan an chantira verusai nui vak vak lai chuan a pot thut mai chu vele veng tu ten an ron depa ma se tanin atang chuan a tlan chuak thei ta lat mai le sapel tu pasal tha te po chu bei ngalin elsai po ron chuak ve a veng tu dang je kan a lo bei lai chuan elsan baraso a lo be a atha nuwa lindai bei lein veng tu te po an ron kalbel ta treu treu mai an zawaya je kan a tha nu chuan verusai lunghlusen bloodstone kengin je ka chu aron pan na ya elsai pon lindai chu ato pa that thei shamin je kairo aduangin a che thei tlat lo ma se verusai chu anung lam tang elsai na ron phi thal thuaya bloodstone chu lak sakin ake kor nung ipa aka je kalama pan lai chuan aron zuan thuta ma se lo shil lok anga mita taken tlata wangle arima hre thei wang chuan elsai chuan tin ma tin alawin atlan chuak ngal verusai po ron thaulein elsai chu ka hlum me ron tumta je ka thian sakol kharon tum thlain verusai chu tham kang ut veka apasal ulise sakwang vom chiana na man sak zui ti chuan elsain je ka tlan chuan alam te ta chu lo ko muin je ka thamno niom takala chuak ngala an chia hlo putar biru po aron in lan vele elsain nok zong zong ti fai turin hril ngala lunghlusen bloodstone kol tu le ram sapel tu te ho tu ber thut mun chu elsai chuan luang ngal to main atuk zinga je ka poron har chuaka abula thian te ta chu alo thu wang to mai thingpui lo pe ngalin elsai thatle thatlo je ka chuan a zota te ta na thatlu tuk thu hril nu chuan chan chuak tu bernin chuin anthil ei tur velan soiduna atop ta ne hun man nuam le